muantei mizo hindu ziak tu than kima bung somle pakhatna zan reito lama gauti kan thlena wangin rail station nai vaya hotel remchang kan zonga hotel nanda a kan thlengta a mingzialuna chuan valtean aziak phalmala abula kaloding ve renga kan ho chhona konga khan tumkhat ka khosik tlem alo tokle ti lo chu ka tha zela kanak na po tuna chuan aziom ta viau mai kan lom hle a kan hanin bol fai zo chuan valtean zun kong thalo tan chuan biar hi a tha ve phi na sin ka zuk zong lok ange atia ke chuan ka tha alom valte engma ngai tu angai lovang zan ri lamte ani to le ngala chuak du lo mai ro ka tia ani chuan heng laia te zong kan veng chung ani to lom zan ri le ri lova kan pal tlang reng ani ka ri lovang kalo kir le thuayang ti pain a chuak ta biar te chu aron hum honga atlang nel na ram thleng kan ni boka valte borok po azalian ta deuh ni in ka ria chumi zan chuan hun danga kan in kom to zong zong a in a tong dua ani le ni lo angin thil tam tak a sei ve a fiam thu thoin a phul ve lu arenga hetiang huna hian cham reng mai awachak om em valte chuan inam lom nan ilamang miang ati ta hloi maya ke chuan music po om silo katia tra la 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 chu tiang deuh chuan ani mai lam photang dam kor an lam ngai lo lam la music kalo siamang katia engting nge music chu hantite ke chuan dung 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 valte nui azang e mai thiam min ti ani ang ke poin kan nui azave tho chu tiang vel mai mai chuan nau pang che in kom ang devin kan oma kan hlim piana mut mai na chang po kan hrelo ma se valte nen kan ni meu awangin kalung a oya ka soi ho iti tavia wem le ka pate patling aya chuan a ho deuh mai theya ma se kan hlim dun lai kha ke chuan ka ngai ber lai ani awangin ka sei lo thei bik lo hemi zan bak hi engtika nge kan in mu le don soi thei ani lo ani chuan a hnangai a chun zom le hmal angai dona keipo helaya hian rei cham reng thei kan ni lova kan in then le awang wang angai don sia chumi zan chu han soi chun zom le lok ila kan in hosan hun turte kan soi kaya lung aleng lok le a ni thum don lai chu kan lo in zui ta reng maya kan hlima nuam kan tia ma se chu tianga om reng thei chu kan la ni si lo kan om dun tak tak thei hun turte har sanna kan pal tlang thei dan turte kan soi zela valte chuan ti dan tur ka ria ati ta phuta engtin thethale mai mayang chu kalo tia thetha e naktu ka high court a vakalila court ma a in nei mayang kan in nei to chuan tu man engma an soi thei to lowang atia ke chuan chu tiangin ai nei thei ngot em ni ani chuan thei te renge high court tak tak po angai lova kha dikali pukri kan len na bul maya khan ka ton kale saoma chumi nen chuan gawhati high court chu in hnai te ani to a high court tak taka in nei po angai lo civil judge ma a in nei mai tur ani a mindu tak tak ani chuan yes ati ang chu ti in min ena rang fe hian yes kan ti ve phota karil ruwa ero chuan zona sang sang alo luta kota in nei chu eng ang tak nge ni mizorama an pom vek angem lo in nei ringot mai ila anu le paten min huat na azol ting mai long mo ti dan rem chang zonga keima rot veka an ngai ngei om si a keima vek chuan kala chiang lo tlat walte kan vakal anga vai in nei chor mai tur nge ni a le khatar vete anga yem in nei ta ila alom na ang rengte bo sai angai lo em ni ang katia ani chuan vai ho jinga hi chuan kota in nei hi an tama mizo te hi chu mizo christian dana in nei hi kan ti dan ani hlom awangin kota in nei lam hi kan mang vak lova ma se ti thei vek ani le helaya chu tiang chuan lo in nei ta ila mizorama an pom don em ni pom lo thei ani lo all india hian pom vek ani ringot mai ka soi chu office of the high court a ngat kan in nei don alom ti chuan india ramdan in nu pa tak kan lo ni tong atia enge
o itu soi kha kalo male katia mel ti pa in kabiang pahnia menon piai atunga kalo indanga apiai na don ti ka sereng maya atum anga min piai mai theilo awangin min bo thua kan in chai thuak thuaka khuma bok chung chuan kan soi zom le a naktu ka chuan vakalang o a han ti thar le a ilaman don em ni nang nei tur chuan englai point kaman vakala in nei hal mai turmo walte chuan ka hre chiang lu tuk lova ama sa in dilna ziakin thelu chu angai nge yang civil just hena dilna kan thelu tanga hriat tirna le eng emo an chu ve te po angai ngai lo chu ka hre chi lova ma se arei lawang atia hriat chen deuh phot angai ani chu naktu ka dilna va thelu tila adon le chu a chiang vek mayang hun rei nga angai chu karing lo atia walte uluk devin ingai tu angai ke chuan engkim ka huam naktu ka kota in yang o iti point yes karle a jok male iti point okay ma se nang ma jok hi doctor in mai dona zorama ilo chok don inu le pa le u nau te nen khosak ho angai le don chung zong thleng chuan ngai tu la tuna kota lo in nei mai hi a tha zelangem katia chungte chu a hunin ala ron thrilang chu naktu ka in nei felila kanu pui ini to chuan atok ani mai thil dang engma kama mo lo tuten emo arsatna an siam ani point kalama I tran chung chuan kadong ne zelang ti katiama che atia chu hun harsatak le katana hun rem chang tak chu walte rem ti ang nge hian bo tlang rok mai tur nge ril ru film zoka ngai to that le tur ni ang heta lo in nei la a chung te chuan an pom lowang ti ka hria ti lo ta ila zorama chuan walte hi ka chan phak ani to lo mai thei enge ka than don mani masial takin ti ila chuan tuna hian hun tha chu ka nei ani heti lai tak hian turon fing min pe thei tu kamamo zia chu kangai le zual ngot mai che kapate kapatal ledam ni se tutlukna ka siam dan azirin ka hun local le tur chu ai nga thui le don ti ka hria hoi sen na po kamamo ani kamhanga em in nei adu laya adu ang puitlin ngam lo kani chuan ka doi zep ani lom ni lo nei ta ila mani masial kani siangem engpo ni se walte naktu khwa lo war se ko war thara thuak tharin kan ngai to le don nia imu patang hiang katia ko thar war o ko war har itiam ikha ko war thar waltea voi thumpo voi tam tak po lo war thar se ka du reng don chia ka nei ma che chuan ka nei thei dan tur che ka zong zelang naktu ka chuan jing dariat atanga ka duty angai don ania o atia chutile ngal jing tho kan hayang mutong ziak patila ti chuan nangin ilo wa thelu tanga ani lo pon tlaya kan panin kan thelu tanga ani le ziakila nang moi puipu han ziak la kher che hian lalmel tha ka ziak don khonge ka pen ka paper ka id le chumi khami ka englo le englo tia fiam thua pun zom do chung hian aman ro poi mo ho chu a han la khoma a ziak tan ta a nia nial ka tum to lo zan arei to sia atu ka duty le tur ani box sia mut a hun to kan hial zel chuan kan meng rei mai donin ka hria ziak felila kan mu ma thei zo kang uluk takin a han ngai to wanga a ziak tamal mala azang thala mu chungin kalo ngak wanga a zia zo chuan kan han chiar duna nupa kan ni theina tura lekha poimo ani kan hriat awangin kan lung a oya ataka kan hlen chua hun tur mithla a moreng chungin kan muta ani atu ka chuan ani a duty a ke chu hotel atangin Mizoram House a ka in son pheya kalapa ngai zan lo awangin ni khat emo cham kalatuma dar ni thleng duty tur ani awangin chumi chung zong chu kalo mu chol mai maya a ban vele alo thleng tha vele ta thuaya ka omna chu midang lo lut le chuak anom le thin awangin kan du zong a sei hlei thei lova len chua le kan tum ta zoka kan chua dona chuan valtean
ko nge ni zana kan le khazia kha wathe lun nga lila atia ke chuan uluk takin ka chiara a thatok lovin ka ria kalo pot cheta ani kha katia enge a that lo na kanin mangai zia alang chiang tok lovin ka hredewa katia chutiang tia duwa zia kher angai hleinem an phalna dila tok mai lom I pot se tomo ke chuan uluk zoka langai to le anga in ka ria walte kalro chuak patila kan la soi zel don nia katia kan chuak ta a fancy market atanga lut phain brahmputra lui kam lam chu kan pan phei le a thutna rem chang zong chung zelin a lui kam te chu kan hruta mana kan kal ai khan tuipo alo tam ta hle mai long lian ve tak tak te chu pong atanga lawak lawa anin hung thlua kan kal masaka lui nuam tak nia lang kha tri bai om tak angin alang ta zok hian ka ria thutna rem chang chu kan hmua lui pui lam hoi chuan kan thu do na thingbukin a hi awak lo la ya thu kan ni awangin lui po tui tak alang nge nge a walte khonge mana kan thliar kar wakal na kha a om ta katia ani chuan tui lianin a chimpil zo to ni so solaya longte deuh lo phei mek om na zon chaklam deuh hlek so a om na lai vel chu ani ang atia oho mangai na thu kan soi na mun te chu chimpil thei a lo ni mo chatuan atan fia takin langreng se kati telul nen katia nakina thal alo ni anga alo lang le mai don alom tuna mu thei ni lo ma se a om talo ani hleinem a om ringa alang ri lo mai ani atia ke chuan solaya mun nuam kati em mangai na thu kan soi na mun ngai mai a chimpil ang son kanin mangai na hi chimpilin a om ve ang ti ka wa hlau em awalte lui pui chunga mun chu lo pil ma se ke ni chu kan pil ve lo wang te ro katia walte a chuan lui pui chunga om na chu tui lo len chuan a chimpil mai anga ya lom ke ni chu a chimpil jinga tel lovin himpialin kan chuaka a chimpil dan te po kan thlir veu thei lom le monte a be dong zong in ingai to ma thin chimpila kan om lo na turin kan le kha ziak thar le ila iwa the lun ngal mai te ang atia voin khan ngun takin kalo ngai to non le a kot a in nei hi kan har satna sutken na tur ni in ka hrelo tlat ani in nei ka du lo tina ni lovin har satna hi chin fel phot anga in ka hrezop ti chuan helaya vai ho kara in nei kher ngai lo hian ati dan po ala omang chu katia engtia chin fel thei nge nia I riat ke ni pani in kara chuan har satna a om lova ka chung te lama po engma a om lova har satna om chun chu inu le pa chau an ni chumi chin fel dan chu ke a in I hre thiam zawkang katia hun kan ma mo ani ka soi tong khan nu le pa ten min be sei na hi asang ve a chu min hre thiam pui ram ro monte hun han kal hret se an la hre thiam mayang chu ti chung chuan ke ni hian ti tak zetin kanin mangai ani ti kan lan tir bok chuan a har salu tukin karing lo chop chil taka an ngai dan siam danglam ero a har deuh ani maya atia ke chuan ni e an rem ti hun chu nga chua tumila tuna kot lama lo in nei lam chu ingai to zui ri lo mayang katia ke chuan a thei dan na in nei ngal mai ka duwa chu aya kong tha jok la om thei do nai I hriat chuan kan lang hak deuh ri anga ani mai alom ati ve ta a ti chuan kota in nei chu kan thul tari a atuka ho chho turin ke chu ka in buat sai ta a ngai thatu zong te in zawai chunga lom thu ka soye